Thirtute in zavaiin chibai kan buk a che u. Vawiin hi Global Hand Washing Day a ni a. Kum dangah chuan sikul zawng zawngah, Mizoram sikul zawng zawngah leh district khawpui tinah te uar takin kan hmang thin a. Amaherawhchu kumin chu Covid avanga harsatna kan tawh avangin kum danga kan hman ang khan kan hmang thei ta lo va. Amaherawhchu hetiang hun pawimawh ni si, engmah ti loa liam mai tur kha kan ui bawk si a, chuvangin vawiinniah hian School Education Department buatsaihin tihian inkawm hona kan han buatsaih dawn a ni a, thlirtuten eng emaw taka hlawkna in lo chan kan beisei a ni. Tichuan vawiinah hian ka bulah hian kan mi sawmte an rawn kal a, anni te hi experience nei tha tak tak an ni a, chuvang chuan anmahni atang hian an experience te leh zirtirna tha tak tak te min pek kan ngaithla dawn a ni. Tichuan a hmasain Introduction han nei hmasa ila, heti laia a lai taka thu kawr pawl ha hi Pi Zoliani Hnamte a ni a, Deputy Director and State Deputy State Nodal Officer, Mid Day Meal, Directorate of School Education a thawk mek a ni a. Tin a dawt chiah mi saw Doctor Pi TC Lal Hmingthangi a ni a, ani hi State Nodal Officer, RBSK, Directorate of Health and Family Welfare Department a thawk a ni a. A piah ber ami saw Pi Ramdinthari, Government Middle School a zirtirtu a ni a, tin Midday Meal chungchang a enkawltu ber a ni bawk a, naupangte chungchang a hre hre bertu a ni bawk a ni. Tin ka bul chiah thu hi Pi B Lallawmpuii, District Coordinator Midday Meal, Samagra Shiksha, Aizawl District a thawk lai mek a ni a, an ni atang hian an experience ngaihnawm tak tak te leh zirtirna tha tak tak te ngaihthlak kan tum dawn a ni. Tichuan kan Deputy Director hian zawt hmasa ta ila, hei Global Health Washing Day kan ti a, kum engemaw chen atang khan in lo kalpui tawh ni pawn kan hria a, hemi chungchangah hianin a tobul te a nih phung hrim hrim te, tin School Education Department nena inlaichin dan te pawh kha min han hrilh hmasa ta che. Awle, ka lawm e. Hei Global Hand Washing Day hi kum tin hman thin a ni a, a hmasa bera khawvel huapa hman tan a nihna hi chu kum 2008 a ni a. Hei hi Global Hand Washing Partnership kan tih ten kum 2008 ah World Water Week Stockholm, Sweden a an hman tuma lo irh chhuak a ni a. Tichuan Global Hand Washing Day hman hmasak ni ber chu ni 15 October 2008 kan ti thei a ni. Tichuan he ni hi a lo kan bul tanna ber chu UN General Assembly kaihhruaina in a ni a. Kum 2008 hi International Year of Sanitation a ni a, faina kum a nih angin he kut silfai Ni hman hi kum 2000 October ni 15 tangin hman a lo ni ta ni. Tin, he Global One Hand Washing Day hmang tur hian pawl hrang hrang insuihkhawm pawl kalkhawm ten bul an tan a, chung te chu FHI 360 kan ti a, chu chu hlawkna tum lem lo a organization US a inkulh te an ni a. Tin, US Center for Disease Control and Prevention tih te, Procter and Gamble te, UNICEF kan tih te, Unilever te, World Bank Water and Sanitation Program leh United States Agency for International Development te tangrualin a he ni hi buatsaih tura hma an lo lak a ni. Tichuan Global Hand Washing Day chuan a tum bera chu mipuite ah Kut silfai hi a pawimawh a, tih thana kan neih theihna tura awareness min pek an tumna a ni a. Tichuan miten an kutte fai taka tha taka an lo silfai thin chuan an hriselnaah kawng ro thui tak a nei a ni tih zirtir an tumna a ni a. Tichuanin kut chu fai taka sil tur chuan sahbawn te hman a ngai a, hei tunah pawh Covid 19 avangin hriselna lam kan uluk a ngai a, hri kan kai thei mai a, kan kut te fai loh avangin kan inzirtir nasa a, hand sanitizer te kan chhawp a, office ah te tin kut fai taka sil turin kan inchah reng a ni. Tichuan he ni pawh hi kuminah hianin a ropui leh zualin ka hria a, mipuiten. He ni kan hman atang hian kan hriselna in kawngro kut fai taka kan sil hian pawimawhna a neih zia kan hriat ka beisei lehzual a ni. Tichuan, fai taka kut kan sil hian hri lakah min veng him ang a, tin, hemi kan thawkna lam pang leh enge hemi kan awm bawra harsatna hri kan vei te pawh hi kut fai taka kan sil hian mithiamte chuan 125 atanga 50 vel a veng thei a ni an ti a ni. Tichuan, he Global Hand Washing Day hian enge a tum kan tih chuan mipuite ah kut fai taka sil hi tih than a neih tir min tum a ni. Fai taka society zawng zawng ten kan kut te fai taka sil thin tura min hriat tirna a ni a. Tin, kan nitin nunah kut sil fai hi hun pawimawh tak spotlight kan pek a pawimawh a ni tih te mi hriat tir an tum a ni a. Tichuan, chu bakah chuanin kut sil fai hlawkna tam tak te min zirtir a tum bawk a ni. Tichuan School Education pawh hian khawvel ina a hman tan kum 2008 October ni 15 atang chuan kan hmang chiah lo a, kum 2013 October ni 15 atangin state pum huapin kan hmang a, hei hi PHE lam hi a nodal department deuh an ni a, an ni te nen medical lama Medical and Health Department lam te nen tangkawpin he ni hi uar takin kum tin kum 2013 October ni 15 atang khan kan lo hmang tawh thin a. Tiang chuan PHE lam ten tui te min pe a, tin medical lam mi ten kut fai taka sil dan te naupang te ah te demonstration te an nei a, tiang chuan Uar takin kan lo hmang thin a ni. Kuminah hian kan thupui hi Hand Hygiene for All a tia, mi zawng zawng tana kut thianghlimna tiin han let ve mai ila a tha ang, chung chu ni phawt mai se. Awle, a lo awm hle mai. Kha kut silfai han ti ringawt kha tuna kan han hriat theih dan maiah chuan Covid avanga kut silfai hi kan uar a, amaherawhchu kumin pawh a hlawmpui a. Covid avanga kut silfai a pawimawh viau laiin he Covid avang vek hian a runpui a silfai thei lo kha a lo ni a. Amaherawhchu chuti chung chung chuan ti hian kan han hun kan han nei thei a ni a. Tichuan Doctor TC Hmingthangi kha han zawt ve leh ta ila, kut silfai kha kan sawi ta mek mek bawk a, kut silfai pawimawhna kha zau deuh hlek kha mi han sawi sak teh se a. A lek ka lawm e. Kut silfai hi a pawimawh em em a, kumina kan thupui pawh hi kut fai mi zawng zawng tan tih kha a ni a, tuna kan hun hman nen pawh hian a inrem hle in ka hria a ni. Chuan kut silfaiin a tum ber chu natna hrik, bacteria leh virus tunlaia lar em em covid 19 te pawh niang chu khang lakah te pawh khan nasa takin min veng a, tin chu lovah chemicals ih hei hand sanitizer ah pawh hian chemical hi a awm a, khatiang te pawh kha ah natna hrik lakah chuan min veng ngei a, amaherawh chu ih khami eitel kha chuan ih ih Enge kan ei tel fo kha chuan min ti na thei ve tho a ni. Chuvang chuan a natna hrik ti hlum tur kha chuan thil dang kan khawih dawn chuan khami kha hand sanitizer kha hman a pawimawh em em a. Kut silfaia kan tih dan ang tho khan kha kha hman tur a ni tih pawh kha kan sawi tel ang a. Chuan ih khami thil kan ei dawn reng reng kha chuanin ih hand sanitizer kha ei tel lovin kut kha fai taka sil kha a tha zawk a ni tih kha kan sawi leh a. Chuan natna inkaichhawn theih kan kaina tlangpui chu kan kut leh kan ek inkar hi a ni a. Kan kut hian engkim, kan kut hmang hian thil engkim hi kan khawih a. Khami kan kut kha fai taka kan sil loh chuan kan ei leh in tur te atang khan natna kan natna hrik kha kan kai thei a ni. Chuan kan hriselna tana tha lo te kha kan kai chuan khang te khan Thihna te pawh min thlen thei a, tin entir nan kan kut kan silfai tawk loh chuan ih kaw tha lo, gastroenteritis tih te, pumna, hritlang, awmna, hepatitis A leh rulhut thleng khan kut kan silfai tawk loh chuan khang kha kan kai thei a ni tih kha kan sawi leh a. Chuan kan damloh hriselna lakah pawh hian damlohna leh hrisel lohna tam tak lakah pawh hian min veng a. Natna hrik kan theh darh a kan inkaichhawnna pawh hi kut fai taka kan sil chuan min pumpelh tir thei a ni. Nichina kan sawi tawh ang khan natna inkaichhawnna hi kut fai taka kan sil chuan 180 ang vel hi thenkhat sawi dan chuan khang kha kan veng thei a ni tih kha kan sawi tel leh e. A lawmawm e. Tunah chuan hei ka bula thu hi Bibi Lalawmpuii hi han zawt ve leh ta ila, han zawt han ti ila, kum danga an lo hman dan te, district level an lo hmang thin ni te pawh kan hria a. Chumi chungchangah chuan engtin nge district level ah khan in lo kalpui a, department dang te nen engtin nge in tho ho na te khami chungchang kha mian hriat tir leh la tha a. Ka lawm e. Global Hand Washing Day hi district level ah kan hmang ziah thin a, kumin hian erawh chuan Covid 19 vangin i hman theih a ni lo a, amaherawhchu kum kal ta lama kan hman dan tlem kha han tar lang ila, nikum khan Chaltlang Middle School ah PHE Department, Rural Watson te, Health Department leh Education Department hnuaia Samagra Shiksha Aizawl District ten leh school thlan bik primary school pahnih leh middle school pahnih atangin kan vain mi 150 in district level hand washing day hi kan hmang a. Kan nodal department an nih angin PHE department ten he hun hi kaihruaiin kan DC zawm tak kal chhuak ta Pu Lalngaihsaka kan khuallian niin ani khan thusawina tha tak hun te neiin kan DEO kal chhuak ta Pu Zohmingthanga Khan thuchah Global Hand Washing a kan hriat tur pawimawh te, hriselna a nghawng thui theih dan te, zirna thlenga a nghawng thui theih dan zawng zawng te a rawn sawi a ni. Tin, hemi ni hian kut silfai pawimawh zia a takin kan zir a, a theory a kan zir bakah a practical in kan zir nghal bawk a ni. Le, hei pyramid te hi Government Chaltlang Middle School a thawk te chu ni ta a. Nikum lamah khan an sikul ah te khatiang khanin district level khan awareness campaign te an rawn nei a ni a, hemi Global Hand Washing Day chungchangah hian. Tuiram khami chungchangah khanin naupang te ah naupang ten an zawm tha em, engtin nge khami kut silfai chungchangah khanin hmasawnna emaw hlawkpuina emaw in hmu em, khami chungchang kha a taka thawktu in ni angin han sawi ta che. Aw, zirna inah hian hriselna kan ngai pawimawh a, hriselna atana invawn fai, taksa vawn fai te kan ngai pawimawh a, kut tin hlehbulh te, silfai te heng te kan ngaih pawimawh avang hian zirlai an tan hma te in inline na te kan check thin a kar tin. Chung bakah chuan hetia Global Hand Washing Day hi kan school ah hian Government Chaltlang Middle School ah hian a zawnin kum hnih kan hmang tawh a, hmun dangah hmanna te kan tel tawh bawk a. Heng te atang hnu atang phei hi chuanin school lamah te hma kan la a, sikul naupang zarual te kan lo ni a, khang ten a rual a, kut a tam zawkin a an sil theihna turin tap tui herh haw te kan siam a, sahbawn te kan chhawp a, heng zirtirna hi kan pek reng thin bakah heng Global Hand Washing Day a kan han hriat hnuah phei chuan a taka kalpui turin hma kan la nasa a, naupang mai ni lovin school-a chawchhum te ei rawngbawltu ten kut an sil turin zirtirna te kan pek bakah an ni pawn an ngai pawimawh a, naupang ei siam dawn te, ei tur sem dawn tein kut sil te hi an ngai pawimawh a, heng avang hian tui Dahkhawlna chungchangah pawh hma te nasa zawkin kan la a ni. Awle, tunah khan kutsil chungchang kan han ngaithla a nia, kan thupui ber pawh a nia, kha lamah khan kal zui leh lawh lawh ta ila, Doctor Hmingi khan sawm leh ta ila, kutsil dan te kha a bik riau te awm em, engtia sil tur nge kha mi chungchang kha hian hriat tir leh la nang i thiam ber ang a. Awle, kut fai taka sil dan hi kan thiam leh zual nan, a awlsam zawk nan, kan lo zir thiam zawk nan IMA video clip kha hi thlir ho ta mai ila. Tunah hian kut sil dan tur pawimawh em em kan rawn sawi dawn a, a hmasain kawrban tlawn kan lo ha nih chuan kan kawrban hi kan kiu chung thlengin kan pawt chho vang a. Tichuan tui ka lo herh haw ta a, sahbawn kan lo la ta a ni. Sahbawn hian ka kut hi fai takin ka sil dawn a ni. A dan tlangpuiah chuan kut kan sil hian kan kut phah ringawt hi kan sil thin a, kha kha a tawk lo a ni. Chuvang chuan ka sil dan hi uluk deuhin in lo en ang a, a hmasa berah chuan kut phah vawi khat, vawi hnih, vawi thum, vawi li, vawi nga kan chhiar. Chuan a dawt leh ah chuan kan kut phah hnung kan sil leh ang. Vawi khat, vawi hnih, vawi thum, vawi li, vawi nga, a lehlam pawh chutiang bawkin vawi khat, vawi hnih, vawi thum, vawi li, vawi nga. Tin a step thumna ah chuan kan kut zung tang leh zung kar kan sil fai leh dawn a ni. Hei pawh hi vawi nga zel chhiar ila. Chuan a dawt leh ah chuan kan kut zung tang leh kan tin kar kan sil fai leh dawn. Vawi hnih, vawi thum, vawi li, vawi nga, vawi khat, vawi hnih, vawi thum, vawi li, vawi nga. Chuan a step ngahna ah chuan kan kut zungpui, vawi khat, vawi hnih, vawi thum, vawi li, vawi nga, vawi khat, vawi hnih, vawi thum, vawi li, vawi nga. A step rukah leh tawp berah chuan kan ban rek, vawi hnih, vawi thum, vawi li, vawi nga. Vawi khat, vawi hnih, vawi thum, vawi li, vawi nga. Tichuan tuiin fai takin kan tleuh leh dawn a ni kan kut kha. Sahbawn kan han tih hian sahbawn eng pawh a hman thei a, hman tur bik a awm lo a ni. Tin sahbawn kan lo hmang a nih chuan kan sahbawna puan kai te kha fai takin kan tleuh ang. Natna hrik a lo kai palh a nih pawhin kan hnung a mang te khanin a hrik kha an kai loh nan. Chuan sahbawn kan sil fai zo ta a, tap hi tuiin tian fai takin kan leih tleng leh ang. Sahbawn ai hianin Tih a hmeh chhuah ang chi hi a awlsam a, tia hmeh chhuah mai hi a chhan chu a phuan te a kai ve lo va, sil sil kha a ngai lo va, tiang ang a hmeh chhuah ang hi sahpun ai chuan a remchang zawk a ni. Tichuan kan kut hi tihian kan dah ang a, chuan towel emaw tissue paper emaw kan hmang mai ang a, tichuan kan kut chu hul takin towel in kan hru leh a. Tin, hand sanitizer pawh hi kan hriat a ngai a ni. Hand sanitizer hi a man a to a, dawrah te lei tur a awm reng lo a, tunah phei chuan lei tur hi a awm tawh mang lo a ni. Hand sanitizer hi kut silna remchang loah kan lo chhuahna ah te emaw, office a kan kalna ah te emaw, dawra kan kalna ah te emaw, sahbawn leh tui kut silna mai a awm loh chuan kan hmang chauh tur a ni. Mi thenkhat chuanin hand sanitizer an hmang a, kut an sil leh a, kha kha awmzia awm lo a ni. Hand sanitizer kan hman chuan hand sanitizer chauh kan hmang ang a, kut kan sil chuan sahbawn leh tui chauh kan hmang ang. A pania hman kawp kha a tul lo a ni. Hand sanitizer kan hman pawh hian kut kan sil ang bawk khan a step kha nichina kan ti ang bawk khan kan ti tur a ni a, kan kut phah ah tian kan ti ang a, kan kut hnung te. Tui leh sahbuna kan sil ang bawk khan kan kut tang zawng zawng te, kan kut zungpui ban rek. Tui leh sahbuna kan sil ang bawk khan hand sanitizer hian kan kan kut hi kan tifai tho tur a ni a. Mi thenkhat chuan hand sanitizer hman zawh hian tui leh sahbun ten an kut an sil leh kher thin a, kha kha a ngai lo a ni. Hand sanitizer kan hman chuan a tawk a, sahbun leh tui kan sil chuan a tawk a ni. Kut silna remchang a lo awm lo nih chuan hand sanitizer hi kan hmang chauh ang tih kha I kan zavaiin kan hriat a pawimawh. Chumi rualin kan ngaihtuah ho atan engvangin nge kut fai takin kan sil thin ang tih kha lo ngaihtuah ho ta ila. Mipui za a sawmkua panga te hian kut an sil fai tawk lo thin a ni. Chuvang chuan kut sil fai dan kan zir hi a pawimawh em em a. Chuan damdawiin kan kal fo te pawh hi kan kut kan sil fai chuan a ti tlem a. Chuan damdawi in awm hun chhung pawh hi a ti tawi thei a ni, kut fai taka kan sil hi chuan tin thihna thleng pawhin a ti tlem a ni. Aw ni maw? Ah chumi ina ken tel chu Global Hand Washing Day ina ken tel kut sil faina ken tel chu tui chungchang ni ta a ni. Tichuan kan Deputy Director hi zawt ta ila tui chungchangah hian harsatna kan nei em? Chung chung kan harsatna te chu engtin nge kan nei a? PHE department te nena in in chang in chan hawkna kawngah te khami chungchang kha hian hrilh leh ta che. Awle. Tui hi ni e kut fai taka sil tur chuan kan mamawh hmasa ber a ni a, tui a tam tawk loh chuan kut a fai thei lo va. Chuvang chuanin school tinina kut te, a bik takin hei MDM te pawh kan kalpui a, heng te pawh tha taka tluang taka an kal theihna tur chuan tui supply tha ngai a, chumi tur chuan central atang te pawn scheme hrang hrang atangin drinking water facilities tih te, water facilities tih te kan dawng a. Chung chung hmang chuan school tin te hian tui connection te, tui connection lak theih lohna ah pawh water harvesting hmang ten barrel te an khawr a, school chung te a tui ruah tui tla te an khawl a tiang chuan tun dinhmunah hi chuan school tin hian an mamawh tawk ang hi chu an nei a, mahse hmun thenkhatah erawh chuan harsa fe fe kan hnen pawh a vawi tam tak rawn sawi an neih that loh thu rawn sawi te pawh hi an awm tho a, mahse a tlangpuiin kan hriat dan chuan he kut fai taka sil tur hian tui chu an nei tha tawk niin kan hria a, la nei tha lo te pawh PHE lamah te kan sawi sak a, tiang chuan a theih ang chin chinah an supply theih ang chinah kha chuan ngaihtuah sak an ni thin a ni. Tin, tui tha taka an neih theihna tur khanin Anmahni pawn ṭan an lak ve a ngai a, an neih ang ang a khawlna tur te ṭha tak tak an buatsaih ve a ngai a, an sum hmuh theih ang ang ten hei Samagra ṭang te pawn school grant te an dawng a, heng tiang te hi hmang ṭangkaiin thui tak chu an kalpui thei ang tih hi kan beisei a ni. Tichuan, tunah hianin Central Fund aṭang te pawn pawisa hmuh tur te pawh a awm a, heng tiang te hi chu ngaih pawimawh zel a nih ka ring. Awle. PB Lalawmpui hian zawt leh ta ila ni hi district atangin an ni hian in district atangin engtin nge in bawh zui a kut sil fai dan chu kut sil chungchang hi engtin nge in bawh zui school ah khan in va kal a awareness campaign in nei zawh tawh hnu khan in tawp san ta mai nge engtin nge in bawh zui a tin chu bakah chuan faina chungchang hrim hrim ah sikul vel faina chungchang te pawh aniang a an taksa faina te pawh aniang a aniang a khami chungchang kha engtin nge in bawh zui. Awle, a lo awm e. School level ah hianin hand washing day hi kan hlawkpui khawp mai a. Aizawl district chhungah hian primary school 275 leh middle school 233 kan vaiin 508 hnuaia school naupang 25,137 te hian hemi ni hi uar tak leh tha takin an hmang a. Thingtlang leh Aizawl khawpui chhunga school thenkhat ah doctor te, nurse te, health worker leh ASHA te sawmin he program hi an hmang a. Anni mithiam ten a tak ngei a, kut sil pawimawh zia leh kut bal atanga natna kai theih te an han zirtir khan a hlawk zia naupang te leh zirtirtu ten an hlawk zia feedback te pawh kan dawng a, kan lawm khawp mai. Tin, school ah te ni e kan va kal a, tun hma a a bik takin remote area ah Kut sil ngai pawimawh lem lo. Tia tui a va hnim tawp a, kut sil nia in ngai ang thin te pawh khan pangngai takin Global Hand Washing Day kan hman hnui chuan kut an sil tawh thin a ni. Tin, midday meal ei hma leh ei hnu hian zirtirtute kaihhruaina hnuaiah naupang ten nitin kut hi an sil fai. Chu chuan an hriselna te, thianghlimna kawngah te nasa takin a pui a ni tih kan hria a, a takin kan hmu a, a hlawkthlak kan ti khawp mai. Le Pyramid kha school a thawk a tak a thawk kha a nia. Khami chungchangah khan naupang te ah kut silfai hian engtin nge nghawng a neih, an hriselna te engtin nge han teh khin a, han buk tawn vel tur tak phei chu thil awm lo mahsela nitin a inhmuh dan kawngah an hriselna kawngah te nghawng neiin in hria em kut silfai hian. Umm a lawm awm e. Nia keini Government Chaltlang Middle School hi kan van nei a, kan hmun hma ten a lo zir ve deuh bawk nen tui hi kut silfai tur chuan kan ngaihthlak tak ang khan a pawimawh a. PHE atanga tui kan dawn bakah hian kan tui zem neih sa te bakah vanruah tui khawlna turin ruahmanna te kan siam a. Tin, AMC fund atang hian khimi min bialtu Pi Hmingthanzami hian tui zem siamna tur min pe a. Chung chuan tuizem kan neih sa bakah kan han siam belh bawk a. Chuan tui thianghlim in tur hi school ah naupang ten hniang hnar zawka an neih theih nan hma lak a ni a. Kan mla min bialtu Pu Ar Rothuama khan mla fund atangin water cooler double tap khami kha min tihsak bawk a. Heng te vang hian naupang ten in atanga tui in tur rit saka an rawn Ka ken ngai lovin school ah tui in tur thianghlim tak te kan lo nei thei a, heng te vang hian leh kutsil kan han ngai pawimawh chho ta vek avang te pawh hian naupang hriselna hian hma sawn hle in kan hria a, tun hma deuha naupangina an rawn sawi tam ber pum nuam lo. Kawthalo ang chi te kha a tlem ta deuhin kan hria a, hetianga hmalakna kut sil fai leh tui thianghlim kan hniang hnar tak avang hian naupang te hi an thang duangin ih an hrisel ta ni pawh hian kan hria a ni. Umm a lawm awm hle mai. Kha mi thil kha thil hriat nuam tak a ni. Le Doctor Hmingi kha han zawt leh ta ila. Eng hunah nge kut chu sil tur ni ta ang le? Kut sil hun hi hun bi han thliah chiah theih chu a ni lo a, amaherawh chu heng hunah te hian kut sil hi a pawimawh a ni. Ei leh in kan buatsaih dawnin kut sil fai taka sil hi a pawimawh em em a, chuan chaw ei dawnah leh kan chaw ei khamah te hian kut sil thin ila, chuan mit kan khawih dawnah hian a pawimawh a, kan mit atang hian infection te hei covid ah te pawh kan kai thei tih kan hria a khang kha a nia. Chuan zun leh ek hemi kan thiar zawh hian apiang hianin kut hi silfai zeh ila tian tin kan khuh leh kan hahchhiau hnaphnit kheng tiang zawh ah te pawh hian kut hi silfai thei ila tin damlo kan enkawlin damlo kan khawih zawh apiang khan kut silfai bawk ila pawn lam infiamna khelh zawhin ran kan khawih zawh te pawh hian sil thei ila a tha a. Tin, huan, huan ram leh bawlhhlawh khawih zawhah school leh office kan kal haw ah te, tunlaiah phei hi chuanin hei file kan khawih a, tunge file rawn kengtu a hriat lo a, covid 19 avang ten khami zawh piang khan kut kan sil theih loh chuan hand sanitizer kha han hmang zel ila covid lakah pawh khan kan him ngei ka ring. Aw, covid avang hian kan nun a buai khawp mai a, nia file in pass vel chungchangah te pawh hianin Office te chu fimkhur a ngai a, chungah chuan kut sil ngun kha tuna sawi ang khan a pawimawh em em a ni. Tichuan kan Deputy Director hi han sawm leh ta ila, kut sil fai chungchang thuah chuan sikulah naupangte bakah zirtirtute pawh engtikah nge, engtin nge lo kalpui se, tin khami chungchangah khan a chah duh ang zawng ang te pawh ni tawng chu khami chungchang kha in sawipui leh in sawisak leh la. Awle, kut silfai hi a theih a theih anga tam chu a tha ber a, mahse kan sawi tak ang khan a silna tur tui te, renchem te a lo ngai thin a. Chuvangin naupang te chu in atangin an lo kal a, kawngah te bawlhhlawh te an rawn khawih a ni maithei. Zirtirtu ten sik class an luh hma hian silfai tir thei vek se, tin classroom atangin break, short break te an nei a, Khanga school a class a an luh leh dawn khan sil leh bawk se. Tin hei elementary school ah chuan midday meal kan pe vek a, thil ei dawnin kha kan doctor pawn a sawi a, thil kan ei dawn a sulfai a pawimawh zia. Chuvang chuanin midday meal an ei dawn chuan ngei ngeiin hei hi chu ngaih a ni tawh a, an sil vek a midday meal Thianghlim taka an ei theihna tur pawn tap te pawh tam tak pek an ni a, school tam tak te. Chutiang chuan thil an ei dawnin chhun break ah an inhnawh puar dawnin kut fai tak a sil a, an ei zawh a sil fai leh a, tin sikul banah amaw chawhnua an luh leh dawnah te fai takin sil se, tin a kar lakah te zun zung ten an lo va chhuak a nih pawn chungah te pawh chuan sil thin se. Tiang chuan an thlen ve leh te sil tur ten chah leh bawk se zirtirtu te hian a tha hle in ka hria a. Tichuan he kut silfai pawimawh zia hi school tin ten uar taka sawi a tha in ka hria a. Tiang chuan midday meal nitin practice a ni a elementary school ah te chuan chungah chuan Fai taka kut siltir kha zirtirtute pawn mawh an phur a, tin chumi an tihna kawngah pawh chuan cook cum helper kan nei a, chungte pawh chuan tha taka naupang ten a sil lo te pawn an sil ngei theihna tura an kawhhmuh fo kha a pawimawhin ka hria a. Tiang chuan school naupang te an nih lai atanga thil an zir chu an puitlin thleng pawn an theihnghilh lovang tih a ni a. Chutiang ang bawk chuanin naupang te an nih lai atanga zirtirtute hian kan tuh chuan an lo puitlin hunah pawh heng hi habit an lo neih tawh chuan an nunphungah a bet tlat dawn a, chu chu kan mawhphurhna a ni tih zirtirtute pawn an hriat a, thil tha zirtir kawngah te tan an lo lak leh zual hi a pawimawhin ka hria a, chu chu department a kan thawh avangin A bik takin kan institution hrang hranga zirtirtuten thil tha zirtirna kawngah te an naupangte lo kaihruai se, a bik takin hei kut silfai pawimawhna hi vawiin Global Hand Washing Day a nih ang bawk hian uar zawka lo zirtir turin ka chah duh a ni e. Khati zawng kha kum 2020 Global Hand Washing Day puala kan hun hman theih chu ni ta a. Thirtute in zavaiin inchunga lawmthu kan sawi a, eng emaw zawng taka hlawkpuina in chan theuh kan duhsak che u.